tuk chuak nuam ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Chawlhna dik ti hi kan ngai thla ho le don ani amasa in mathai bung som le pakhat chang somni pariat thu hi lo ngai thla le masa ila chan chin tha mathai jek bung som le pakhat chang somni pariat thu nangni thogrim le phurit phur zong zong te u ka hne na lokal ula ke man ka cholti rang che u lalpan mal som ro se amen Vawiin hi Pathianni ani a then khat chuan Chawlhni te po anti boka kan Chawlhni po hi Kawng zirin ain ang vek chuang lovani ram rang rang a hian sa kho rang rangin Chawlhni kan ti hi kan man hun ain ang lo hle maya Greece rama chuan Greek ho kan ti khuanin tho tan ni hi an sa khuwa a an Chawlhni atanan manga Persian ho chuan thole ni hi Chawlhni atanan manga Assyria ho chuan ni lai ni hi Chawlhni atanan manga ai kupta kan han ti Egypt ho chuan ni nga ni hi Chawlhni atanan manga Turkey ho chuan zirtop ni hi Chawlhni atanan manga Juda te chuan sabat an serawangin Chawlhni atana inrin nian manga Christian te chuan Chawlhni atan Pathianni kan ti Sunday hi kan mang ani bitinin ma ni Chawlhni hi adik ber kan ti veka chu wang chuan adik ber po a ombik tak tak thelo mai theye amai ro chu vena hian chumi isu churon lak chu ka tum ani ber lova sa kho rang rang te hian kan sa kho dan le pathian thu te hi practicality diktomin tran kan kho vek maya an sa kho minga an nun hlan te hi sa kho tam tak chuan an ui lo khop mai amai ro chu an Chawlhna hi adik lo fo thina an laina tom em zok thina ni an sa kho ser le sang te hi bik takin milem pathian bia kan ti te phei hi chu an pathian le zol nei te thu zoma thil tha ti manga an pathian ti lung oi an tum thina an thil tha ti a an ril ru thamon na ai ngatlata thilan ti sual chuan an thla aphanga thilan ti that chuan an ngai a tha thina ni chutiang chuan an in thirna a chuan an ti tha a ma se ring tu te thirna tang chuan an Chawlhna hi dik lawani an thil ti thata an chol tlata hi a fellow em ani mitam tak chu an ram le huan te an chena in nuam le ro pui tak tak te an sum le pa ya te an tu le fa te thiam na digri sang tak taka te le an lir thei changkang material thila mi hringa te an lom na ain nga thina an ril ru in nga na ber po chutiang chu ne thin Bible lali suan mi hausa a te khin thu soya mi a zani nei tharau laksak don che ithil nei te khatu ta nge niang tia zo na azota chan har tak thungai nom lo deuh ani in ga hiani hi mitam tak chuan an sum le pa ya aril ru thamon na le ha Chawlhna mu an tum thina then kha chuan an fa te fel tak taka te zana mu hlum mai the mi hing nun der dep lutuka te hianin anin nga thina hi kan fapa akan chung ko in nga na ani hi te kan in ti a aral thei thila hian kan in ngat cho kani tukena hian ngun takin in zota ila kan nun in nga na lian ber hi enge ni ang tita ila lalpa kan ti tha ngut mai the ni tam tak chuan amai ro chu lalpa kan ti mek lai hian kan ril ru in nga na le thamon na tak tak hi chu in le lo tha kan neya te hian ani du fo maya kan tu le fa te lo om ve thlia te hian ani du fo maya lalpa hi in nga nan tak tak hian kan lo mang thiam tak tak lo chu kan nun hian pathian thu le ama Krista hi zuk nun chil tura kanin pek lu zo tak tak ngam lo wang hianin kan rin na hi Isu Krista hian chol mang lo hian material thila hian kan lo chol ve deng deng thei fo mai ani chuwang chuan rin a in lalpa a in nga hi thiam lo har riu maya khavel thila hian kan rin na le in nga na hi alo om du khop mai
lali suan Chawlhna zonga thokarim thin te hne na khan ka hne na local ulaki man ka chawlh tirang che uti in somna asiama hi bengkhon turani imamu ani ichung ko mamu ani ngai sak zui ngai ataka mantang kai ngal turani a kar lova kang ral the minute khatlek clear ngina asoi chiat the thila hian in nat lawang u ruk ru ina ru ka bowaril ru na taka kan omle mai the na thila hian in nat lawang u kan thi san mai tur khovel thila hian in nat lawang u he kan tharau nun kal zel turina Hruaitu amamo na hi kan hriat angaya khoya nge kan tharau hi hroi lu inom don asabat le Sunday mandik a ngor hianin boilo turani ama isua hian Chawlhna dika hian chawlh phot turani chu wangin vaina hian dan anga rorel lova khongai na rorel tu lalpa hian Chawlhna nuam min chantir atiam awangin ama hian I chawl photang u isua hian in ngat photang u kanun pum pui hi Isu Krista hian in ngat masaro se ti chuan kong dang chu aron dik vek mayang ama Isu kan chawlh phot chuan kanin nga chan Krista hian kong min bo pui don lo chumia chuan in ngat ngamang u lalpana thu kan zatan malsung ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu vena hian Chawlhna dikti in itu cha kan pung chuk le ta juda ho chuan dan zom fam kim kha Chawlhna na manan tuma an thokrim ema antan dan zom te kha ngong kol ritak ang mayani nima sila nang chuan nang ma pantu te khongai lo ngai dam thina wangin ka ngong kol bat ula ka hne na zero u ka hne na local ru ti in hne na ha chol turin min so mani nang ma hi Chawlhna nuam Chawlhna dik in wangin nang ma hian kan nun tak tak ain nga the na turin he thu cha mang hian kan hne na thu so yang che lali so Krista mingin kan dile amen.